Zan ina kan hun min telpui tura kaushan hautele chimtu zongjongte kan lalpa isua Krista mingin Thalai Kristian Pawl Rahsiveng Unit in Chibai kabu kacheu nula si Lalremkima kania zan ina Tanna host tour hi kani shipuya wanga hunrei tak TKP ten ahu hawa in Pawl hauna pathian fakna le rongbol hauna kan neih thei to lo hnu in zan ina pathianin YouTube kaltlangin Rawngbawlna hun thatak mai min siam saka kan pathian chu fakin omro se zan in kan hun man tur hi kumin sanghi somni pakhata TKP Rahsiveng Unit Project YouTube hmanga Rawngbawlna neih ti hlawhtlinna turani a he project hi shipui kara TKP ten Rawngbawlna zawzo kan neih theina na buatsaih ani a tharau lama malsomna kan chan nge kan be seya atop thlenga minlo telpui turin kan som cheu amasa in kan hunte kan chan ma in pathian faka Zaihona kan neyanga pathian faka Zaihona kan nei zo hian kan hunte pathian hena minhlan sakturin tlangwal ke zosiam liana unit vice president kan somanga hemizo hian Thuchah soitu tur Khawvel shat puya unit president allowing vele ngaldonia tuna kan hun tranan Khawvel lomna na lokala ti la kha kan sanga a thei no muna trangkhan milo zom don ya thilung takin milo zom don ne o Khawvel lomna na lokala Pathian thu ilongai thlang u chanchin thra zo hona zia bungthum chang somporung na le sompasari na zoin pathianin Khawvel hmangai ema chudi chuan afapamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua danun an nei jok nan Khawvel thiamno chantir turin pathianin afa Khawvel atirlo Khawvel ama awanga andam theina turin atirani zoke Khawvel ama awanga andam theina turin atirani zoke helai pathian thu chang toite hian Isu Krista peka kan omhi pathian mangai na luan chuna ni ti kan hmua in Isu Krista hi kan damna tur pek kan ni ti kan hmu boka atobira chuan chatuan dun kan nei thein turatan lal Isu hi pek kan ni fakla siam tu chuanin Khawvel a hin lal tam takan lo piang to a ma se lal Isu Krista ang reng hian lo ngai lo ati a Khawvel a lalropui tam tak chanchin kan hmu a
chung lal ta chu nam bil pakhat tan te a ram bil pakhat tan te a lalan ni a hruai tuan ni an thu nei na an ropui na san po le an thenom ram ti tan chuan lawm le Chibai oman ni a in do tura in buatsaih lok te angai thin Hitler te Napoleon te kan ria Khawvel ti boi tuan ni a Isu Christai ro chu mi zong zong tan lo kal ni a leile van in rem tur ta na mi zong zong huap zo lo kal ni mi hosa le mir the danglam na lova lali so hi mi zong zong tan lo kal ni ramri kham lova nambi lo lova kan zawai chan vo ni Khawvel dam na tur ta na lo kal ni a lali so hi Khawvel lom na ta na lo kal ni lali so hen fakaphua lali su hen choi moi phu ni pathian ma kan hun te hlanin kunang u lalpa min hmangai tu kan tan Khawvel ai lo kala kan chan dam turin lalpa Khawvel ai lo pianga tu ma thlei bik nei lovin kan zawai kan ban phaka ramri kham lovin ti bik lovin lalpa I in pe a pathian hmangai re chu ta chun lwang chukani ti kan ria lom thu kan sila che Zainen faki phua choi moi phua lalpa mihring te hian kan chak lo le kan fam kim lo wang hian ipian na ropui hi ani tan turangin kan lom zo lo thina kan faking kan choi moi zo lo thin chen hi zaina he program reilo te kan man chung hian helai hura chim tu te le in lama longai thatu zong song te tan lali so ropui na le lali so moi nei athrin pon choi lom sela kan du hle mai chanvo nei tu zong song te lalpa tharawin tinung la mangla zainai kan zawa ini khong enu kuta kanin koltira hun tha hun lom kan chanawangin lom thu kan sila che lali so mingin kan dile amen Amasayin kan lalpa Isu Krista mingin Thalai Kristian Pawl Rahsiveng Unit mingin Chibai kan buk masavele du chewa zanina hianin hun duom tak hun lom tak kan mang theya kumin chunga kan project YouTube kaltanga Rawngbawlna neih ni se kan ti chu hlawhtlinna kan han huta pathian min suaina lom thu ka han soi masadu ni tunlai Khawvela social media hmanga Rawngbawlna kongrang sangin kan thok thina chutiang chonin Khawvel lam thila po social media in min chim na sato hle ani zanina hianin social media kaltanga TKP Rahsiveng Unit Rawngbawlna kan han nei thei hi alom hle in ka ria kan program le kan Thuchah soi hmangtea pathian Chibai bukna le Pawlna lo nei theu turin kanin som thar le ani zanina hian Thalai Kristian Pawl Rahsiveng Unit te hi pathian Tanna ram la turin YouTube kaltlangin kan ronding chua kan ti hi kan soi masadua indona chu lalpa indona nia ne na po lalpa ta nia chu tiang chuanin zanina hian he program kaltang hianin kan nun thewa lalpan ne na lo changse tin du sakna kanin hlanani kan channa hun mangtu kan vice president khanin Zaihona bungthum changsom paruk thu aron chiar to a karon chiar non veto lo mayanga nakina arem chanangin pathian thu Bible hundangami chu kanron chiar chunzom maidonia he kan program hi Christmas lam hoin man ni se tin committee chuanin arela chu tiang chuanin zanina po hianin Christmas Thuchah kan ngai thadona Christmas kan huwa me katana kan nun kanin buatsaih theina turin Thuchah kan ngai thadona ni
Isua hi alo piang ani ti chu kan pom tlang vek maya Khawvel history point Isua hi alo piang ti hi aphami alovani chu tiang chuanin mizo Christian te phei chuanin Isua alo piang ti hi kan pom tlang em vek maya kan hrechiang em vek mai ni te po hianin a hriata chu ti ani ruale ro chuanin katan itan kan tan hianin alo piang ni ti ero chu kan hrefi zo lo fo thina ni zanina hianin nang le ke tan alo piang ni ti hi ka khil non du che ni lali su hi alo pian chan chu he Khawvel alo kal chan chu nang le ke tan kan tan he Khawvel tan hianin ani ti kan hriat apoi mo hle mai mi hring sang tam tak a amak ta duai tel tam tak he Khawvel a hianin an ron piang to a ma selal isu ang reng hi an lo om lovani mi hring te chu ti hianin he Khawvel a kan lo piang chuaka kan liam vele top maya ma selal isu Krista ero hi chu om zenein chan nei bikin chan ropui berin itan katan he Khawvel a hianin alo piang ani ti hi ama saberatan ka han fil du cheni lali su Krista hian piang chan de dang reng ani lova kan ta na lo piang ani vanalal ber ran thengal zal hi eng dang wang ani lo keima wang ani kan ti tharle thei hi avan duam em avan poimo em lukabunga chang som thum pahnia chuan mi fel takte lam tura local kanilova misual te lama simtir tura local kanizok lali suan atiani Isua Krista pathianin hringfa te tan min hmangai awangin min pe hi ropui sa to te lul nen misual te tan a pek kan ni hi avan ropui le zualem lalpa chu fakinum ro se misual lal isual lam ni ture ro chuan kan ni ngai tlat mai ni chu pathian ma hian misual kan ni ti kan in siam le zanina hian lal isu hian misual lam turin he Khawvel hi ron kal tat sia alam misual chu kan ni ka in riat ve hi ngai tlat ani ti hi zanina hianin kan soidua Peter khan misual kani lalpa min kal san ro ati khanin Peter kha zule draksemo Khawvel thila vatlan chiamin nom chen na konga te khanin avatlan chiamani lowa misual kani ati na takero chu lal isua ke bula om to lowa athin lungin aphat wanga khani chu wangin zanina hian keini hopo kan zawai main Khawvel tlan mek po kan ni mei thei zule draksa buai mek po kan ni mei thei chu tiangin alang lama chonin sualna in em lo te po kan ni mei thei ma se lal isuan nen hin in nei na kan nei lo chuan lal ne isuan nen hianin in zom na nung kan nei lo chuanin akebula kan om lo chuanin misual kan lo ni I alo ni reng mai ni chu wangin misual te tan lal isu Krista hi alo kala itan le katan alo kala ni zanina hianin lal isu Krista hianin kalau pian chan hi nang ma awang khani ati ti hi kan thria thar apoi mo hle in ka ria zanina hian misual te min kowa kan ta na lal lo piang lal isu Krista lam hoi thar le turin kan in somani Christmas kan ma loka awma kan huak mek kan tia Christmas omzia te po hi kan hrechiang lo fo thin Christmas omzia chu nge kan ti chuanin Christmas chu Krista ruai thiang him ti na ni ropui em ani no sen thiang him lo piang Isua hian atak sa le thisen kan ta na ron peral vek durin alo piang ani chu kan ta na ron in pezo vek chu lo choi moi mai tur kan nia chu kan choi moi na hun chu Christmas chu alo ni mai ani thil danga lo man ve vak chiam hi
Lalremkima lo mai ni chu kong danga lawm ve va ka hi Lalremkima lo mai ni chu Khawvel ram chang kang zo ka te le helai Mizoram ngai ya te po ani Christmas holiday season pakhat ang mai chuwa ngai to na te po anasa hle mai nom si bol na hun nom chen na hun a hlim hlop lama kal na huna te po kan ngai na sa hle mai ma se he Christmas kan lo thlen le tur kan hu mek na hian kan hria ta na poi mu em chu kan ta na lau lo piang hi anun zong zong atak sa le thisen chatuan nun kan nei na turin kan dam na turin aron in pe ni kan thin lung alama honila ro thil dang ngai to lawang tiang khanin tun Christmas kan thlen le tura hianin kan thin lung alama hon tharila kan thin lung ipe tharila atak sa le athisen kan eya kan in turata na in pezo ve katan hianin engtin nge ka man ve don engtia man chi nge engtia man turom ren nge ti kan in zo thar apoi mo hle mai kan thin lung hlan tharila tharau le ti tak zeta ama chibai kan buk na hun tur zo kani tharau ruai kan kil na hun tur zo kani ti hriat na nen he Christmas chi kan huwa thlen apoi mo hle mai ole lali su Krista lo pian na tur hianin anu mari kha apoi mo hle maya mari nu na tanga kan zir tur kong ni khat ka han soi tiang chumi main luka bung khat chang som ni paru ka tanga chang som thum pariat thu kha kan chiarange athupui hi isua pian tur puan ini asai deu hlek na in kan chiar zo ram mayange tin atharukna chuan pathianin vantir ko Gabriel chu Galilee rama kho pakhat Nazareth antia chuan nula thiang him pakhat ne na atira chu nula chu Davida tha ami ahming Josepha nupui hual ania nula ming chu Mari ani tin vantir ko chu anhe na aluta chibai vo big lalpa inhe na om atia tin chumi thu soya wang chuan amang ang ta ema engtizia chibai mi buk nge niang tin angai tua tin vantir ko chuan anhe na Mari hlausu pathian ngai sak zong ni e ngai ro iraya nga fapa ihringa nga ahminga chuan isua isaturani ani chu million alanianga chungnung bera fapa antiang lal pathianin anhe na atha tu Davida thut pha chu apeanga Jacob tha ta chunga chatuanin alalanga aramin kinni anei lowang atia tin marin vantir ko hena chuan chungchu engtin nge niang mipa kanei silowa atia tin vantir ko chuan achanga anhena tharau thiang nim ichunga alo thlenganga chungnung bera thilti theinain a hlia khuangche chu wangin mi thiang lim lo piang turpo chu pathian fapa antiang tin ngaite ilai chinnu Elizabeth point atar nuin mipa apaita aching anti thin kha tun kha hi atharukna anito pathian thu chuak reng reng thil ti theilovin aum lowang atia tin marin ngaite lalpa boy nu kani ithuang zelin kachunga thlengro se atia tin vantir ko chuan akal santa a Mari nuna kan zin turpui mo tak mai chu athuo ina hi ni Mari chu no pangte retheile khoming chetak a khoming thalem lo tak Nazaretami ania ahun lai mi te atanga ngai tu phei chuanin pathianin thil ro puile lian tham atan aman du tu ro mangchi ni na lang lo ni Mari hi ma se athuo ina wangin pathianin mi hring chunga abei sei to ropui ber achunga anghatani chu Isua Krista pai turinani zanina hianin Mari po hianin athuo ina wangin anga in ngai tlomna wangin
pathian thu azoma wangin isua pai turin pathianin aron thangani chu tiang chonin keini ho po hi kan thuoi na te kan in ngai tlom na te mangin pathianin kan nuna ropui aron puang chuak thina ni mari nuna kan zir tur poimo tak chu pathian ma a le kan mi hring ma te a po in ngai tlomin thu hnuai rolin kan turani ti hini pathian thu kan oi na hian pathian ma kan in ngai tlom na hianin kan nuna pathian ropui aron in puang chuak lo the lo thina ni chu tiang chuanin keini ho po hi he Khawvel ta na mal som nan turin pathian laka kan in ngai tloma thu hnuai rola kan omangai ni zanina tang hianin pathian ma thu hnuai rol le in ngai tloma turin kan in hlan thar avan tha em avan poimo em ka han tiani ti chuanin mari hianin anu na poimo em mai chu tu po ni sela tu po ni la pathian hianin athu kan rin phot chuanin athu kan oi phot chuanin min mang theiani ti hi chiang takin kan hu ni mari po hi eng mani lo no pangte nia re theite nia a khocheng kerte a omve mai khani ma se pathian arin tlatawangin anun kaltangin pathianin na tho ropui tak afapa isu Krista minron petani ti chuanin atop nan chuanin heti hianin soita ila Deuteronomy bung som thum pakhat chang re ta chuanin pathianin kati thon lowang che ati thu kan hmuni hei hi kumin chunga keima mi malle helai Ṭhalai Kristian Pawl Rahsiveng Unit Tanna ka thu von ania chutianga pathian Tanna thu hnuai rol le in ngai tloma kan umna te pathian rin chana ropui puang chuak tura TKP te Thalai te ke kan pen na hianin pathian hianin min ti thon don lowani ti hi kan riat apoi mo hle mai he Khawvel le he Khawvel thu pi lama po chatua na tan hianin a thon lo na hi kan lam muzual deu don ani ti hi zanina hian kan riat tharatan karon puang chuak ani pathianin na thumal min som sakro se van mi puiten ui taka an tha lal I swahi dam na tura pek kan ni a kan lo dam puem lom na tura pek kan ni a kan lo lomem lali swa lo pian na hi kan dam na kan lom na lo ni ro se nula Lalruatsangi Ralte pathian fakhla hmanga Rawngbawlna nei turin kan so manga hemizo a hian lemchan mu nom tak kan thlir ho donia Kumpui survey hunte an heliama Sydney en moite o a hel swake Zandai fin tele zantiang si ar ene Lalpian hum lomo moiten chuake zaleng nau tuai te sil tuan moi tin te ne kai na ru nan te lim ten za yan vore Bethlehem manau thar lo biang su lo mi don le
Christmas engtin nge imhan don le nuông lé mẹ băng mẹ anh chú à cần lên lỏng tí lẩu ôm lê mày cái gì ha cần nuông to cái mà hi mò nhìn đâu giá vậy đâu dính mày hay hốt chung tại vì khải à chứ chính tụ cái gì không phải khát mà chứ chỗ thôi xem nghe cái mà mình hào lên bị à chính tụ ai in hiền in rủi phal thì mày trên này lên ngay lâu mì lên ấy lằng đi bỏ sim chỉ mi cắn tiếng anh cắn liền hậu đấy này như nấu thu mình như nào em tin mấy nó nấu đi để chặt lá buộc mình ngay xưa thấu gì là ai nói sim tắc in sai tay bul thì cái bộ thu rúp liền ha là giá phao tụ ai tắc in mall tụ cái mò SDO anh nia pa chung của pa ngay ni pa ngay tắc in liền tour cái thì in nói phal liền tu anh đi chú shit thiệp đâu lấy cái ngay chúng mol đâu chúng chúng mò diệu lâu đi chứ làm mà ngu thế chứ mò cái làm có ông này thầy chốt đâu thì mò cắt đi đàn thì mò làm mi la cái làm vì tìm cái lồng có phở ngà rồi cái mà sao đã anh thấy mấy đó mì ya phi la tụ rồi anh tí rồi anh chứ ai TV remote ka amak ai pa anh nuôi tiền khăn mình bể remote lo van chính ô tiếng tí đó ha phải lo pause đó tiếng lai nghe lo hey mol tu tiếng lai nghe lo lạc liền mà na xin nào uy tiền khăn mình bể lo ai phi vật vật đâu cần anh share cho mà anh azat thắc đó mấy đó bro anh xem phim mò hey la ro bắt tiền tiền bao nhiêu mò renew về tôi ai nhỉ sim mol khu đâu rằng mấy à tụi nó chứ xịt lang mình cả bố nhìn nó mẹ nó mà mẹ hello sorry bro sao thế lúc cả lô rồi nhìn nó mà rồi thì chung dễ số tụ sẽ thấy về bác sĩ anh lô liếng về thì rất là mà tiếng anh sản xuất đâu còn là anh thế mà như rằng anh hồ không mà chiếng lẩu riêu kì mà hi bác à khuất xịt đâu chả không bị tu cái trăng khan anh ring lên về đâu mà lẽ bác à mình còn này vác lẩu là bơi mấy chỗ lẩu nắng tì lẩu chứ mà sẽ chú cái mà lâu thì còn tích cái lâu này nhỉ mò tích lẩu mấy còn tích tiền cho nên cái uy bác phụ nắng màu rất mà còn tích cái này là in ring hal devel chứ mò hầu lu tu cái ring hal jing lo cái mà hi mò lại à anh có chung cái sản tay sang mò irin ru zong zong này là kiếm hal vek mẹ nhiều lúc thì vác dễ rồi nắng bro ý rằng chú stock chú với sự stock cả cho nên ắt phải bền chi cái này phai mi với cái sợ hay lắm cái mi im mà cái tiền cái những ngày lâu Delhi Bangalore phai Delhi Bangalore Uttarakhand sorry cái chú cái đồ chú share khâu hậu nị lý giải chứ plastic po sản rút mày chứ chú tiếng nuốt bao nhiêu lâu mặc thế nghe hậu thì về nó miếng rồi nị lý giải chứ lúc có cái pan mình lúc có bên xem lúc hello hay cần liếng lúc có trả tiền à ole cái chú hồ cả ngay cái pan mình lúc có thì mua lúc má lỗ ngồi rồi tin như thằng chú cần hồ phật miệng buổi thác thầy về ngồi rồi cái pa đen lúc tụi cái xe lâu nhỉ khá hậu tu hồ phật miệng cái nó sống chuộc về bác sĩ bro anh thầy bui phật mèo rồi phật mèo nhiều in hơn một bác sĩ tiếng thầy phật mèo nang mai đi lên te ilo nei ani chuan mo te result te kha lo sit ve la mo chuan mo kha remote ka la pelo pe to dia bây giờ thì chơi phát mua lo rồi thăng rồi riết rồi buổi sáng cái riêng là đàn tất cả này lý giải flop đón chiang lụt tục anh bố này sang phone lúc tiếng buổi hello bây giờ hey với nào anh test covid cái positive về khởi à gì đâu về có lẽ trăng cái sếp biết rồi mà như dán mi khăn thì mấy thế này mà sẽ bây giờ đi khắc chụp filmi sao chứ tiền ngót lâu ní giờ nào có đồn lên ngay tiếng có đồn đó cái nhìn tổ lộc khá anh má lộm lộm cái tiền cho nên lộm lung ngay số
Milo soi tan lo mai la tro. à soi tel lo à cái tiếng soi tel chi ni lấy nè Alle. à ba cả mô bây giờ ni lý giản chú à chu mà đàn cái lỗ ngày tuang Oh, flop chi lâu lẽ nè stock tầm bốc xí cái này bet don ye tro. nia ô chân chi Thamok anh tak xỉu khan. nè Lom la. ô A chuak don chi hey. Ni nia po do. ô pot Pot. van đâm thầy lâu tắc em ni tâm về to nhiều tiếng nghe là ô nó tiếng cái đâm thầy rất lâu lẹ anh bố ni sẽ bắt thiên hiện ạ trong trái phút tiếng misual ber trong trái nó bộ sang đồn tị ha olelpa ngatinge ti hian ko tat le ngatinge Christmas ka mang tum da na ka man theilo ka thian te lim takan online ke khum betin na turing ko oma ka va se thiam lo ve enge chan lalpa ka chunga thleng hi enge omzia enge chan ka va se thiam lo ve enge Christmas iman tum dang kha adik lo inang ma du zong ringot tinioma inom na tu ringot zongin huni hmanga ke mi thei hil le thin si ani le enge Christmas su entia Christmas su ka mana enge Christmas su yom zia hi lom mu tir cha en tir che ka tum chu no en te su ko kur du tu chi khanin ka sha enang oi boi te chom ak no lo anh ru ka tu nu min le ro le sa hai tu lai trending mu tu engzan man nge sáng thì mà nó nè Christmas discount cái nó phải đón chung nè nu min le ro ka tu le sa ro fa nu te su tu nang huna trong le sa pro lo boi te po sa po keng li lo ko ro ni da kan le don ya ka tu lo min le ro tu na kan le don ya mami nge dua hemi kor hi ka tu a ma se anun paisa lo ni rem chang lo ba va moi re ve ka pu engza man nge sáng thì mình khăn nè sáng khát sáng ai cái nó phải đón chung chung ko le sang chao mami tak ma pu ka fan lo fa lo mong don phải oi ka pu kan van lom em alo mong lu tu cái ka lom lu tuk o pu ka lom chuan Christmas po nuam takin bang thei don ni ha ka lom o pu alo lu tu cái mình đâu đó ra Christmas nuam takin bang don ni o ka lom nu po le oi van lom ma za thak box si ka van lom tak em bro so ba so she ipu sa patu ka ni ri Engah. Ipoi sabak ai vang isak lo ve. Ôi nghe pedon rừng châu lom là các pedon lên các pedon đầu châu có tỷ lệ này men rồi tôi nói trong buổi sáng này là ít đẹp bắp phát tạ ini ni ang ko hak ru ni ôi nghe nông po Usan ni lo si inting ai ila ruite. ôi nghe hey hả pa po hin thả tê trong có khát bát po hin tì vào thâu lom eng moi su Ipor ve do mi. em ngồi mít tê ka pu du tok ro he in ti lum me nga si nge thilom zia nang po hi itu ve do ngai dam ram ro Ven tu rom mi. ngai dam ram ro ngai dam ram ro he in sop chau vek to lom ti chuan in sop thi me nga si nge Lek sak turi nei mi. engza nge bata Sang khat. he kha ko pek sak don ya kha lom le ro zia lo le me lo ngai dam ram don ya kal me na em à nó là về cái lom nó tụi có cái le khuya nghe nó mà à hi ka lo vak kol me me a helai ve lain ko mu che a zia lo le me kha giờ thati kha nom to lo la tro tè rang bê cái lom Christmas te nai to ko than te bel la tro tè rang bê nun te siam thang a nó tụi nó cái lom nó tụi có cái cal phật này nghe ole so chu shet pu ya wang ve ko ro ve en chang chin ang myang kro kolang shet pu shet pu yan hi kro chuang
enghi ti henglai te oma cái lâu thu vel tự mấy mấy này thế in khom na nge shat pui a shum shum in tun lai hi van re em nga ti nge tụi nói chú hay cái nун đàn ốm đàn nó lạc lộ à riêng rồi telephone nôn chơi rồi à chu ting anom ngai le nem bikin ate kan tong trai don mi idu em à hay ốm đàn nem biết ít lắm cả po mỗi tổ chơi rồi ani ta hian chung trai hoila idem bơi lên nem tong trai hiang tro khoi ching chi la tro alom om hle mai ti khan zan in khom te alom dona zai khom te polom dona ta chuan i local ve tonga tro alo somang che o nia alo tum don nia lo in ding ro o ole anh đi lên pa khang min mu tir kha kha ngi om zia chu Christmas hi mani in hai vur na lampang ringot nilovin midang te ta na mal som na kan ni na te midang te ta tuaraya ituar na te inuna kei kalau pian non le na hi Christmas chu ni anh mo lalpa kavan lo she lo re em iso khan Christmas he aron pian ni he katan ron piang in le katana thi na ni in ani na chu da tha in ani na anglo takin krosa katan aron thia avamakin avaropui em lali suang hi ni katum ve tonga kanina kape thanga kanilo na angin kanung ve tonga mani nom sakna zong lo in midang te tan mal som na ni turin ke ka pen chuak tonga ni tin Christmas alo ni tonga sing nun hi a hlu in avamoi don tak em kalome lalpa ka thin lungai lo piang non lewang in Christmas mangtura kanin buatsaih na hian Krista atelve aremem Christmas nei tu ber iswa Krista hi kan lo theng hil dei chin mai lo mo iswa Krista nen Christmas lim taka mangturin du sakna kan hlana cheu kan lo me he hun pui Christmas lo thleng tur hi eng tianga lo in buat sai tur nge kan ni a enge lali swa pianna lomna dik tak chu ti lemchan hu nom tak mai kan thlir ho chang khan kan she thiamin ka ring in lama lo thlir tu te pon in lo hlimpuya in lo hlawkpui nge kha kan be seya a top thlenga hun min man pui tur khan kan han in som non le ani e kan nuna Khawvel thilten minti buai fo chin na le kan thil lunga I swani lo thil dangin lalna achan fo zok na hian lali swa aya kan than fo zok te hian limna tluan tling min va pe chin si lo em ti ru he hun pui lo thleng tura hi chuan kan thin lung lalpa tan hlanila lali swa lo piang non le ro se tuna chuan nula Lalawmpuii Fanai kan somanga ani zai zo a hian mi pui chan vo Zaihona kan neanga pathian fakin hlim takin kan zai donya mana kai se lalyang Rawngbawlna lalai ni em noya an silvan hoa Khawvel char pui ming tha chi khoang mi pui pung khong zina marin via ru la chang velo bongin run pui abe bongin run
BCM Rahsiveng hian missionary mi som pathum kan neia chungzinga mi engemoza chu TKP member nilai annia kan ngai hluin kan ngai sang ema zanina po hian minlo telpui ti kan shatin kan lom hle a kan TKP missionary te kan TKP member missionary te chibai bukna video toite ilo thlir hawang u BCM Rahsiveng Koshante Wuto English School Nirjuli Arunachal Westfield in Chibai kan buk chewa Christmas lim taka lawmang turin du sakna kan lan chewa Christmas present te Koshanpui te TKP te min pe ka mangin kan lom ma in ne na lom thu kan sui ni in zawa in lim taka Christmas mang turin du sakna sam ber kan lan na chewa Rahsiveng TKP member zong te in zawa in kumsang ni som ni pakat kung to min shwai thleng tu kan pathian hming chibai ka bu vek cheu ni hun har sataka ra le covid 3 na sataka len na kara banglowa min tong trai puina wangin pathian na to ka lo mu zela pathian puina le chen chil na dom ta ka lo chang zele Christmas thil pe lu tak le tam tham tak mai in hen atong in ka lo mu le a ka lom hle mai ka tan hian in lu thin hle ani tisa le tharawa lalpan ale tam takin mal som nin bur chiu ro se atop na dan chuan nang i om na ke ka hmuna kan din chan krista le ko shan tan thi hlau lovin mual pho hlau lovin mai sen takin ke i pen je lang u Christmas le kum thar lim taka mang turin ka du sak sang ber ka lan chewa Christmas chi bai vek ule Rahsiveng ko shan hotel le TKP member zong te thole iswa Krista mingin in zawa in chibai ka buk vek acheu hetiang media YouTube kaltlanga Rawngbawlna huang poimo tak mi zong chimthe in siam hi ropui katile a he geini po helaya tangin kan ron chim ve theya a tha katile ani in mi tong trai puina te in mi ngai sakna te kan dong thina ei kumtinin thilpek lu takte min pe thina tuna po thilpek thanem tak min ron pele a kalom hle a tin kan covid case ten helama chuan kiam lampang apan tak deu awangin kan Rawngbawlna te po kan chhun zom chho ve le a in mi tong trai puina a khan min the ingit lawa min thereng tur khan kan ngen non le chewa tin kan ma a Christian chung ko chol kar te Christmas program te mang turin kanin buatsaih ve meka Koshan hote Christmas le kum thar him taka mang turin in zawa in ka du sakna sang ber ka hlana cheu TKP Rahsiveng Unit member zong te in zawa in thole la liswa Krista mingin chibai ka bu ve ka cheu TKP ten YouTube manga Rawngbawlna in non buatsaih hi tha ka ti in lu ka ti ema ini ram la zo ko om te po kan ron tel ve theya lom om ka ti a chu ta chuan ke ni te min ron shirenga tel ve na hun rem chang min buatsaih sakawang hian kalom tak mek mewani ichang Christmas present atan poisa tam tham tak mai min ron pele a min sha jeng na le nin du sakna lom thu ko ron se Christmas le kum thar in zawa him takin mang turin du sakna ka lan chewa ke ni lama po he kan phak to le kan thei to kin Christmas mang turin kan im buat chaya a him taka kan man the atur kha min ron chong chai pui ve anga min ron shareng vel don ya in zawa in Christmas le kum thar chibai ve kole Ṭlai member pui zong te kan lai pa iswa Krista hin chibai ka bu ka chu YouTube kal changa Rawngbawlna ataka mi ti hlo thing saktu kan lai pa min chu fukin omse he program kal chang hian kan ma mon zon chewa thara thang hin pol tharna le omtuina pathian hin lo thing sela pathian no ropui be ro se chom china lama ka Rawngbawlna thei to pa min choi om ni pia lama Christmas present tak TKP ten min te zela in zawa chunga lom chu thingum takin ka soya lai pan mal somje chu ro se chom china lama kan ni shiton je donya him tak le lom taka Christmas man cheu thina du sakna ka hlana chu rome Amasa in TKP Rahsiveng te YouTube kal tlanga hun min pe ka wangin lom thu ka soye ka TKP member pui zong te thole iswa Krista mingin chibai ka bu vek ka cheu Khawvel damna tura leile awal ber lo pian hun chu kan lo thling le don tareng meya he huni hlim le lo khlap taka mangcheu turin du sakna chang ber ka hlana cheu chong china pia lama Christmas present thlingin Koshan te le TKP Rahsiveng Unit ten min pe a thin takin lom thu ka soya
lalpan alet tam takin mala so mang cheu ti hi ka ring tlatani min chung chai pui chun zom se turin a tharin ka som bok cheu ni in zawai in Christmas le tum thar chibai ka bu ka cheu hello me kan missionary te kan chuangin kan ngai hlu tak zet chewa Christmas chibai atharin kan buk vele a cheu ole kan hun top kan hnai zela tuna chuan kan damna tura lo piang lali suwa hi keima ni chuwa fakdu tok lavin vantir kaute min fakpui turin in som tiang ama ilo fakang u Krista kan lal ti in tlangwal si Lalremkima kan somanga ani zai zo a hian kan hunte ti top nan Zaihona kan nele anga kan senior advisor upa ar lalbiak zualan top chong China min nei sakanga kan humte kan ti top donia Krismas ni ropui ber cho hlawhtlinna ti kha lim takin isa howangule Krismas ni ropui ber cho hlawhtlinna
trong trai ang u lalpa Khawvel in laltam tak an lo piang to a chak na le thil ti thein in Khawvel ngam man tum thina ma se tu ma hlawhtlinna lo om lo kan lal ropui tak tlom takin lo pianga lalpa tlom na in Khawvel inga ma ine ta hallelujah lalpa kan fakache chutiang lal kan ta na ilo piang hi kan van lom em kan van van nei em lalpa ilo pian ni hi lim takle ropui takalom tur kan ni amar chu kan du dana keima ni lim lobol na atana ilo piang ni lo chu tiang lom tur kan ni lo ti hi zanina atharin imi te min hriat thar ti le la I Thuchah lalpa ropui tak kan ngai thak tak te I fak hla kan ngai thak tak zong te kha nang ma ati tak zet thin lungpua min thing thit tir tu lo ni turin lalpa mal min som sakla zanina hun thatak min pek zonga hian lom thu kan ron thila che kan hun man tak zong te kha lalpa ke ni le alo ngai thatu te tan mal som na lo ni ro se kan lalpa Isu Krista mingin kan non di le amen